ole thlir tu zong zong ten zawain chi bai le vek ule tun tum kan video a chuanin ka first contact atanga India ram ka panak holam pang video kan clear how do na video masate muno milau tia milau lut saka wangin kalom ema tun tum ka video po abula tanga top thlenga milau clear saka like te comment te milau pek saka milau la subscribe lo ni cha milau subscribe tu ring ka deal ngal chewa ti chuanin atam theyang ber ka milau share sak be ulangin ti chuanin he video kan muang hianin ka ho ma zana hianin thianti ne na thil e hawin ka bina kan meng rei em zinga hian dar sari a thol le anga ya mut ka kham lo le ka mel te pom hu po he nuam lo mai theya mai vun hian a twar boka bol nen ti da tuk tuk ka mu po ka nuam lo vya mai theya ma se kron tilang thawanga ti chuan zinga hian dar sari a chuanin kruper sara in report anga ya wang han kala sign tur le thil ti tur ne no om te khan ti ma sak nuwa breakfast e na hun kan nei le a chuan hei breakfast tur chu heng hi nia kan hmuang hian chhang thop te cheese te artui pum chum te scramble egg te ti chuan helai ya mi hi yogurt ania yogurt le fruits cut le heng apple tur heng seed chawvel chopal hi tui ka ti em ti chuanin pakhat le hi bulami hi so chiar ania na mi zo tong takin mo Philippine style an siamania tui hi ka ti em boka ti chuan heng ho hi ka han rem velanga ka ei bok don ani ti chuanin chhang thop le heng bacon te cheese te kan rem hei ka eya ka ei tam khop me poi ka ei zo ve kan ni na taka chon kan restaurant na ei tum kan nia kan man ta lo khan yan len khar man to ti chuan hei kan restaurant a hian kan boss kan nga ka cabin check nei turin a file lo hi kan chhuwa do na hianin an check an approve thlapa nga ya file lo chuan kan chuak thei lawa a dot le mi te tan hian fai ta ka chhuwa san thin anga ya ni ti chuan min han check sak to nuwa kan thian te miron kola ole kan chante minron phone kan tips te char hoila insem na neyang o antia kan han chawve kanom be khan duwa keimei ba ka han kan restaurant atang hianin contact to ve tur tho ho ve tur tho Indonesian Misuria o machumi te nen chan thianin hei kan han char hawa insem na kan nei dona tipsi hei kan shitheu nga tips te chu a tlang puya longa chuan kan be sei ber ni thina hlomei ba ka hian ti hanin cruise chung zong hi restaurant a kan mu ang tip zong zong kha tu man nei bik lovin kan khum khom ve ka ti khan cruise alo to pa cruise khathi kar khatte achang ni som te ni tlang pui thina tun tu ma han ni som ania cruise khathi khami to pa khanin chiarna kan neya a in za thewin kan in sem le ta thina ni ti chuanin chu mi hemi zo a hianin lunch e na hun kan nei le a lanchi ei nge anga ya chan chu tlai lama kan flight ani wang khanin ril kha ta man don lu tuka za tlai ta ruk vela nin ka sia ka flight khani ta ti chuanin pick up hi hemi longa tanga kan chuak hi kan bus min lo pick up a dar khat vela nia ti chuanin airport a min drop le ta ti chuan airport atang khan mani ngei to anga ya mani sum man tan ani awang khanin ril tama kal kha ati chi lo chuwang chuanin parsa ala kal kha ka duwa wangin lunch ka ya kan cho ya hianin I voksa te arsa sanga ti vel kha kan ei ve veka ei tur hi ke chuan tui hi ka ti zong hi ani phiana then chuan engi kan ei tura hanan ma hei an lo bai ve thei to pani chu engi kan eyang ti khanin sap cho te omani sap ho pon ma wang khan sap cho ti mai tai lang khan tyang kha omralin asian ho kan tam awangin kan ei tur chi kha an siam be vek thawa khata kha chuan har satna omlu tuk lawa ma se entinan mizo cho kan tiang chia hei entinan bekang sa om ti bor vel kha a om chuang lo nangin mo khang tiam the kan pai ve thina ngapi te hi mar chamu te kan pai ve thina khang kha kan ei ve thina ni kan bye ni ai ta hi bye ve ro Bye ve lo ke chuan mo ui ha kalom prison free tia ni ang sa kai join hun kha lo a kha ni he October ni chae ole ti han longa tang chuan kan han chuak ta hei ka kalpui hi usya ti ani vele thunga video ma sa khanin alo la lang lawa ani hi ka cabin me chu ani lo na kan kal tharwal boka min kai shwaya kan horwa le boka longa min vil ne thei e me mani poi housekeeping lampang ania
fel em hei boka ani po hi an ni wang hian ka khwa hi a har lo ani ka ti ve ni chuan hei airport kha kan va thleng ta mani in bai pui a lo ngai tan ta kan ticket te kan han ena kan kalna lam tur te airport hi lian em a kan han bo le roya zin lo zin ve fo to thin ma se process te hi lo in ang vek thin lo tan kan en kwala ati dan thar te lo omati khanin gate te lo in sona tiang khanin manin zon chopin kan kal chho ve no ni ti chuan rem chang lai han soi tai langin eng mi na mi zo na min zo thina hianin eng department hinge lu nan ol samang tiang thei min zo thina eng hinge chan strang tiang kha tiang chan va tha fal bi khaum chuang lo i department han kal top langin hei alo ommei apa nga ya chuanin ema se front office chu a harve deuh ta mo hemi reception lampang hi chu heng F&B te casino te housekeeping te spa te heng hi chu a thatlang pui vek ka tia ke mani hau kal dan ang atan hi chuanin a thapa ngai ka tia transport a thapa ngai veka ke manin kan tuizong kan tho du zong kha tak kha thlangila a tha ka ti khata kha chuan ti chuan in muang hian hei ka soi lo thei lo ka mai hi bol na sat to pani chu ka hopo hi hei mi te pon mai bol na sai min lo ti theilu tuka hemi ma zana ngat phei chuan ka meng rei sia ma le zana ka mutlem tha o bong nen hianin a holut tuka ma hianin chuwang chuan mil en kan sham tu chuan hei a re ve chho dak to ani ka han mu tha ka han ha dam boka han en kol ve boka ti chuan in hei Frankfurt airport ka lo thleng le der to thil dang soi chungin hei usha tin en khanin kan flight in kan thlona an lo van kan chuang sang ta a ti chuan hei vai tho ka ho pu hei kan restaurant a kan head chef ania na tholai chana hlom thei to pa vin na sa thei sia ma se pon lama chan loin tin ne lom ve phia na pakhat po hi lo kitchen a thok tho ania kan kal hawa an nung ka zui le top mai ni ti chuan hei thlona kan han chuang ta a heta hian Frankfurt atangin Mumbai flight ani to do na dar kar kwa borvel ni ta in ka sha che ka stoi thei talawa reidu me hei breakfast e lo huna breakfast kha kan muang tiang khan ya ti chuanin coffee kan in lia ti chuanin hun ola tam em awang hian hun ol no khanan thian hei games te kan khel vel ani games te kan khelve mong he kham du ut to pan ngai to dar kar kwa vel chu zunga kan tho bak lo chu tho ngai nam lawa ka soi du chu vai ho hi ui an zun he chuak fal the an zung reng mai ni oi an tho reng mai ni mo chuanin makati ve deuh pakhat le deuh kan soi nga sap hemi German bi ka khanin elawan thlona an air hostess te kha soi le trin helai kan air hostess mu thin te chu thalai tlei rol chelo tak an ni thin ral khanin khumi sabram timela mundang ka shera wa khami German airline a khan an air hostess te kha hi nu deu kan nu te ai po upatur te hi an ni thira ni chu mo mak ve top ti chuanin kamu hila ka hara ten games te ka khelia movie te ka en lia movie mu nom de ma hi ka en fu lo me ka en zo thaka anuam to pati chuanin zona chanan hun mang le tai langin hei enge in na thawang hi tlina harim engtin nge lu dan ti borvel hi zona hi aron comment section lama han aron tam le ko me hei a thei sam chuan ka video siam ma sak to te mi lo en sak sam ula ka soi ve nwal to a heta ka tho chho dan te enge ngai te ti ver hi ka soi thina tlina harem ti han ti mai hanin tlin shim kha chu hei experience kan nei to ani chuan tlin chu har lo ma se tuna engmala ti lo hotel pola thok lo tan kha chuan in tlin hi chuti mai athil ol tur kha ani lo ani chu ma se experience kan nei to nuwa chuan chutiang in thil har sa engma om lova ti chuan in hotel 5-star hotel experience dei ve phothi angaya azut longa hanin azutong pong tho tap theilova longa alo chu ka sayang chuan in 5-star hotel ate experience te kan neyanga ti chuan in ku zona dun le pakha chu F&B a lena kan lo thokta housekeeping in longa alu le them ti kha oma
a direct chuan a thei ngal lova FNB kha ilaina ni chuan FNB boka ilu ngaya housekeeping ini chuan housekeeping boka ilu angaya mase long ilu to nuwa chuanin department dang kha chu idu ani chuan cross training te ti in alu le thei tho ain thlak le thei tho ani heta dor ngak lama te po in thlak le thu thea spa te po ikal du thu thei ani khatiang khan in thlak ve thei ani ti chuan hei ei tur sang sang te an sema hei chinami kha breakfast ka ten ni lo re dinner nge moni anyanga hei breakfast zo kan ni he ti chuan hei Mumbai po kan lo thleng ta kan chuak ta hei si te tam hle maya Mumbai a hianin reivak lo ka chama kar khat vel ti chuan chumi nu a Mizoram ka pan le ti chuan hei kan huang hen hei hi Mumbai restaurant afa han Mumbai airport ania ti chuanin hei Mizoram panaka hol le na ka tilang le de dor ani hi ti chuanin ka han thlok chuak le Mizoram lampanin ti chuanin ka video te mi lo hlut sakse la kalom em a ti chuanin cruise lampang in sha du chuan video tam tak mun sanga te po mu tur omanga ke hi sheber kan ni haulawa ka sha chin chin te karon soi ve thin ani me ke ma experience atangin ka department te ka she chianga department ka she chianga te la ka she dewa department dang te hi ka she chiang em thin lawa khatiang te an ron soi te lo ngai thla ulatin shizok te kan om ta piang te khanin lo soi in thlashung lo ze dila midang ta na lok na lo ni ve zel thei tur khanin lo soi ve zel ulangin ti chuan kan video lo top don nai ka video in lo en awangin kalom em a milo en chun som sak zel turin ka som chewa milo share sak turin ka som bok che u bye bye le fekule